mi ten an mu ve lo bungruk na jiak tu cs wan lal thara hun kal to han kir le lokila khatia boite ka paila ya lal sang ki man min phatsan ta ka wang khan boite a apian po khan apa minga ama da lovin ka pa ming ka da da ya kanu poi min hriat pui thlapani ati ra chu na lau thong dewa nakin zela har satna alom theil wang mo ati wang wanga ma se pa minga lal sang ki ma da ai chuan chung har satna thleng thei te po chu paltlang ve kha kain huam to pani mai thisena apa ni ma se document a chuan apa ani turani lo ti chu ka thu thluk na ni ve mia boitia pian thu po ke ma thu angin ma puya emo a chung te emo tu ma ka hril lo ve kha ni reng ani atira chuan kanu hian boitia nu te ngi te chuan nang chuin tinula le dai ro boitia te chu ka pom theilu tuk ati ve thina ma se ka du lova ka tum lo bok ka fapa ani angin mo phurna kalatluan par turani ti chu ka ngai dan ni ve tlat tlai lamdar ni vel ani to me eng mo lengai kan nei nuala wangin nau hruai kona kaltumin kan siama boite chu anulusi teina halena wangin ka ngai tur san lo kanu leipui kala lo la holawa kan siam mek lai chuan ka phone lo ria ka han en chuan timo alo ni ka pikwata o ka ti thop sat ringot imanem aron ti damrui enge ni ta hei nau hruai kona aron chotla ka tuma ti in zang khai vai hian ka changa hospital amin kalpui te ron ti ka tuma ati chuan makti deuh hian tinge idam lo mi ka ti hlut ni zana po lo leng renga na nei thu soimia silawa voin chamalama kanin biak poin na nei thu soibok silawa tuna hospital kalngai chu makati le ko manuam lo dewa aron ti maya ma se ani mewin hospital panadu chuan omnuam lo satlia ringot chu ani karing lo ngal kalo kalngale ti in phone ka offer man mo deuh chuan ka chuaka van nei thlak deuhin otorua ka lo tlan hlau le ngala lo phar dingin timo in nomna chu ka soya kan tlan ngal in ka zulu chu alo re duka timo chu ka han awa ruma tang chuan min lo chhon wat ka zulu chu alo vial ngal mai ka pum hi nuam lo dewa na chok na ka eya min la chok lo nge min chok thei lo po ka hrelo arei to riawa ati tham chal mai ana thokata ni nge yang achala chuan thlan fi mo bol trak traka I tho thengem ti in karomol chuan a mai vel chu ka hru sak thuaka ani po chu harsa ti mel fe hian ron thowa bai ka khal thei karin lo sa wang khan auto kha ka in ngatir kha ni a ka ti fu le bai khan khal chi je jang ani lo hospital kan thlen chuan casualty a chuan kan lut ngala on call duty doctor lo omlai takani awangin ka lom hle a han en ngala chuna thil eite zo chuan doctor chuan tho khak pa hian ye sol do ni don chu damdoi le tur chu jiak ma zung katlan ngal wata damdoi te ka le nuwa na chok na in injectiona doctor chuan damdoi edan tur chu soile zung in tikhan han ngai chang lekula na chok huna in ho thei mayang ati chuan ka tho huai mai a serious te wang ti ka hlau lu to ka chutia na chok na tho hun kan ngai chan lai chuan abula ka dinga ka kut chu wanin amet niap kan ngoi dun reng nurse duty le thok tu dang te chuan minun ngai ven to lem lo chutia kan ngoi reng lai chuan har sa ti fe ron tong chuakin damdoi le na kha in tharung o deuh hian ron tia atam lo kha chu nakina kan seidon nia ti in kalon I varvar damphot la thani mai ka ti le chuan ka ku chu merna sala ni sak pa hian kalome o ka du nu atia damlo na karma ni se kalim veng thein ka ria doctor soyang nge in reivak lova chuan na chok na chuan ron chok thuaya casualty kan chuasan lai chuan thiam lem lo takin nurse ne na lom thu ka soi ve lom khamo a in kan zu thleng le chu ani chu na nei lawang mia hian om le thei to a ama lokin apomana ni ti rin har sa khopani le to kamuang taro ti in kanu chu ka khola thilom zia ka hril nuwa thingpui hang te chu kan han lum le khomori thingpui hang in chung chuan in si chet hian kan thua cheng zang anot pahnih hi ka kuta chuan min me bel chung hian kalome o ka du nu ati le to ka hmui aron fom zo pa hian omlo la chu ka tal boi hleang
อันนัดตานคานนัตกันนี่อติเลสุบปุยสาก็หันเอ็นจูอตำลุตุกเฮติยงซัดกับมังโลที่เจียงสังนอดประคัดเปกเล็ดเล็กตุมจูอาลาดูชับโตโลเลงฮัลนี่ฮกไปมินกัวเบตากับปรสาคงลุยละตันนี่จูเก็บปอจวนอาลาดูดอนโลติก็เสียเจนาวางินเปกเล็ดกับตุมลุยตะบีกโลทิ้งปุยกันอินนันโนก็สิลายจวนกันนุ่งละมาจังเฮียนก็โกงอารันกัวมวยจวนกับห้องเวลจวนสิกตีเนเนียโนก็สิลจอนนูปอจวนจุดยังจวนกันดิ้งเริงกุดเลลมากับยังเลลามรอนดมินอาลามามินกวยเฮระเจียงเดวมินเอ็นปาฮิอันกิมอินโฟดานมินจิรติร์เวเตอติยันอิจูเฮมิชิงอินโนเซนลุตุกิจูไม่จงเตมานิเซก็จักเทไม่โดนลมเลกันวีฮักะไออินรินมาอินกับฟอบตัดทุตาดูทอเดวะกับฟองงไลจวนมินชางเลดเวน่าอินอาเจลเคอร์ไม่กับมวยกับพอยนูจวนเทียมตองเอ็มกตินุยวารไลจวนอามาจอกจวนมินรอนฟอเวทุงอาเทียมดานอังจวนดูทอเวเลอามาไอจวนเจตัดเล็กมานี่โตกะนวมกันวัติดุนเวตักเฮจูไงจงเลยเวนัวโตกันนี่อันนี้รอเอาไว้ขัดนานยวางินอาตาจวนกันนี่ไงจงนักขเวลทิลเทงเร่งจูทิลทารนิเวกไม่นี่นักรวยก่อนจวนเลยง่ายจูมินเลยปุยนัวอินามินทาเลทับอัตไลเดียวโตวางินลูปอรอนลูตเลวจานารอนเลตูร์ทูสอินอาฮอเลงาลเก็บพวกเจ้าหาสกสกะเช็ดไปอินกันดูอินที่มอจุงจางมินจอจูกสิลปามลละบุยเตปออปีโฟนบีเลงารโตตุนไลโนปงฮิจูโฟนนันเอ็นฮิจวนอันเลเทียเจลนี่ฮิโมจานาจวนที่มอจูโลเลงตังเงียอาโลลูนูโลกะเวจิปออาโลลูดเวปกกันตีไลเลยกันนี่เลดาร์ดาร์ชินวัยลำจันจินตจูที่มอจวนใส่โชกะเวจิจวนมิลงชิลเวลนี่จูอติวังนัวที่มอจูเอ็นินนิรูปะเฮียนมินมาโมตาโลเรียวไหมที่มอที่จูหันฟิมตาจาวะเช่นขัดเตลลันนูเฮียนกัตลานาโลสอดลัดอติเลปอจวนที่มอเทียปอจวนชานวักไงน่าหาเชลเนียงนี่ปุดจงเฮียนอตุคุมาตัวเสกเริงตาอะไรลายติเวดานันยาอตุคุมฮิตัวเสกเจลไม่นี่ทิ้งปุยกันอินจอจวนเวเจจูเท่าทุระก็จะหัวเตียงเวนักกันทอกจ้าเดว่าก็มุตชัวเดลัดจิมารวันปัจจุบันตีอาลามาที่ไม่ละอาหัวตะเท่าเวเจหัวตัวก็ท้าจว่าก็เล็ดจูที่มอบุลาบกจวนก็วัดชัวมินโลชุดในชุดินก็กุจูรันวัวนะกันปนิจาวกันฮิจวนกันอินจาตอนลุตุกบิกต่อโลวางินอังอัมปะเวสอดเลโลหิตอติสุบอามาเอ็นกตุมเจจูมินโลฟอบจัตตาอดูทอเลต่อเลดูโตกงอันนัวอมวยพอยจวนก็ใจเวตัวที่เอ็มนิวารปะเฮียนตีนิเลสักปะเฮียนใจเวต่อลุตุกที่อินอาอมรุจังไม่จวนกับเบจิงอัลเลมินรอนโกเลตินกันนัวจวนจูลปะฮาวบอกกริลรัวทิลดังเราลูจกอาอมาเบลเลปะจวนกันจันจินฮีชุงเตชิลโตเอ็มกติซับชิลโตเออติโตยตักดานาจวนเราทอนรุงนักกันเองหาเรื่องตาอาศัยจุยเราจวนก็จะจิงอันบิกเจอรีเรามาเสกรินเราเดียวเฮียนทะเลอากันนูเลปะหันเรากัลดอนนังมาเบลเชียงตัวชิมินอติตามัยกัดชุงยิลซะตาโอ้ยเละกติเจียมเรื่องลมตัวเงี้ยลมเราตัวที่พวกเขาเทียนเชี่ยเราฝาปาเตเบียนนูเบลเชียงตัวเรื่องตาเรากัลตุมชื่ออันว่าเป็นไม่ตักก็ติเรียรัวเรากัลรีเรามาเสพอยก็ติเราเนี่ยโอ้ที่มอบกจวนมินริงตบละเองกิมาเฟลฟักนี่ไหมเชียงตะกามินเอ็นจุงเฮียนอติเงจระที่มอทุสวยเลยอจงกี้จวนบัวนริมันนามินก็เสียก็ไปเราลอกซาเลยโอ้ยมินเราดูเราตาเสอีตานพอบวยทับอมก็ที่ซับเกี่ยวกับบวยดองเราว่าเองพอเราเชิงเสนังพอบวยเราดูรินก็ดูเจนี่อติเลจระก็ริงเจลอมก็ที่เวทบอเมลสุกเอนาอมิดเมงจูตักงัลมายาอติไม่เราตีหลังเทก็ดูตะก็วนโตกับมังไอฮีเองบวยนาวางไม่อินก็ทาเลต่อไงดองเราจู่เสียละนังมันมิทานี่พออินอาชานาทะเลอันนี้เราจวนเกี่ยวจวนก็ทาเวงไงดองเราเจนี่อติดูอาช่วงเต็นมินดูเรานี่จวนอาชันเบอร์ตัวเนี้ยก็รินจูนุถอยกันนี่ตอนนี้อันนี้ง่ายกระริง
มินดูเราสัตเลียไม่นี่เทียมินดูเราเวียวเทยบอกก็มาชุมดุมเราหลังสารไว้เนี่ยก็เสียจูก็หุบผุรสามายาจุดที่ไล่รถจวนที่มอนมินทานี่เราจวนก็ถาดอนบิวเราที่จูก็ทุดลูกนานี่เวทเอาก็ริลรัวเราเร่งจูก็สวยชกตั้งเงอินุอินมินดูเรานี่โมก็ตีซับจวนเอาเทียนคุระดูเราเรานุถอยเตจูโออาทิสัตเลียไม่ล้อมอาทิหัวงอยเตตาก็ริงเร่งก็เราตินหัวไรมานาจังตัวก็หาสันนาตัวรันนี่เทติเรสามาอิลาอัตกาหันตัวไม่จวนรินไอนันนาตัวกันหัวไรเทตักเนียมาเลยมินริงตูริงก็ดูเจก็ตีโตเขาโออีเบียลปะฮีก็รินทากตีเอ็นตีร์เจก็ดูโดนะสุดท้ายจวนอินหัดตบังเจอาทิเล่เมียอาทุสวยจวนก็ริงงามาอาชุมเต็นมินดูเราวันนี้พออินกัลตังอาตุมท้าวังติจุก็ริงงามมาเสกตานนมเราบ้ากะเองตียงเจงเงอันฟ้าปตานมินดูเราตีเสียดหลอกสีละว่าอมดานตัวเทียมหาร์ดอนเล่เฮียนกษยาอาหอนัวปอจวนกริลรัวจวนเราวังอุเอเจียนเล่ปุยกันกัลจุมาอนุมิเซียอมังใส่เตคะกังไอตัวอินมินดูเราสัตเลียงจวนนี่เราวังติกริงเตลกามุฮิลเทไม่เรากะปากังไอจวละกะปาตัลขลาดัมเซนุทอยอโปกำลังจะเวเดตัวหินยามินบอรัลสันมาลุตุคิดจบปอยงดไม่ตีเตกังไอตัวเจียลูซี่สิลเวงเงยกตุมรุเลบอกอันนินอมดานตัวเสถียมเล่ไม่ยังอันนี้บ้ากะอุเอเจียปอล้อมล้อมตีอินกันเนมปะดาร์ขัดเวลาจวนกามุฮิลเทเวตรามลอกิมอัดชุ่มเตนันดูเราวิวเจนี่ปอยน์อัศยังคานท้ามีสุดูทอเฟเฮียนลูซี่จวนติบอร์บระสกุลละมากันบวยเดียววางินนิจานจันจินสิลตัวปอยน์ลูซี่จูกมุมันลกลว่าตายาโนปังกัสเตเบปุยบานนัวอินาก็หัวจวนกันนัวอมท้าปกติอินลูซี่เตนัดจวนมันหมอเฟเฮียนกับวกละรองเราบอลเมกะลนี่กัดชุดเสียตีอินนิจานจันจินเวลจูก็ใส่บอร์บระอันจำชุมตัวเทียนปะเฮียนงุนเจเทียนเราง่ายท่าก็ใส่จอดจวนติเขียนรันติตาบอร์บไม่นี่อันเราก็ละนี่ปอยน์เฟลลุยตุ่มโป้ง่ายเราอันนี้นางคานเรามาชนตบรออันฟ้าไปน์อดูเจียเจอันรอนมุมายังสุดท้ายอันรอนเจดานละเจียจวนกันเจเวงานไม่ล้อมอัติเลตันไม่มาเสมีชุ่มก็ติบวยตู้กันยังก็โดนสินก็ติจวนอันบวยเราเทเรื่องล้อมอันฟ้าไปน์ดูข้าดูเวไม่เสอันบวยโดนเลยเนมอัติเลมักไม่สวยไม่ตัวเชลวากันงวยฟังนูจวนลูซีเวกจวนกิมที่โมเฮียนดูสัตเลียเจนิงดเราอันมังไอจะตีกระเสียจูวางอินามาฮิริงตบไม่รออารอนติเลมมาระอามารินวิวดานตัวปอจูอาหุนัดเล่นพอดเราจวนอาเชียดไม่โดนสิลวาทิลดังกันใส่กายตัดเดียมุนอินเคลเราหัวเวบกเนนเก็บปอกหัวเพย์เวงอัลไม่โจกันเอไลจวนที่โมจวนมินเราคอลากับพิกจวน emergency case อันนี้วางอินจันอินาอารอนกัลมันเราตัวทุรนสอยน์อามันเวลมิรอนเบียกตัวทุรนสอยนี่สอยคำเวลทิลดังตีมาอินเวเจก็คอลงาละจานาเราเล่งเงยตัวริงกตีอาที่โมเราเล่นโดนเราวางเละทิลปอยโมเดว่ารอนก็ดูถูกก็สอยปกวางอินอันนี้ปอยน์เราเล่นเงยตุ่มถุยมินรอนช้างสอยนักที่เฟลซุ่มเวเจฮัลโหลเล่นมาเราอินไปเฟลกตัวมันนี่ริลรูฮาวิวเวติเราจวนเองโมเดลเฮียนก็ออกมากับพี่เจงนี่เปอร์เฮียนก็เสียเวเจเนี่ยนะนี่จานน้ำจันจินก็สิลจวนเวเจจูอ่างอยฟังก็รินโลกเดียวจวนเนี่ยไอ้อินสวยอ่างที่โมอัดจันทัดจวนอินกัลตังท้าวังอาทิจวนเกจวนโอ้ยอมดันตัวเสียตาฮาร์ดอนกติฮับปะก็ริลรูฮาโลกวิวไม่ริลรูที่ฮาวักดูสุนุปาร์เตคงวิวปอนิเซที่โมละมาปารวลาจันจวนบัวยอมปอยน์อมเรยเราตปังปารวลจูที่โมละมาจันเงยกริงบอกอาทิเลจวนเต็มจวนกัทาที่มองเดียวเวเจจูเลียงเรวักลวะที่โมจูเมสเซจกับฟัทอนฮอดอนตัวที่อินมินรอนรีプライมันโปกรินจวนลวางินกับฟอนจูดาอินน้องปองโฮเตสก็ส่วนตัวเซตุมินกันบัวเสียกับมันรถจูเตลักเข้ามาดอกการก็กิลเจติจวนก็ไม่ใช่สตอนจูรอนริดลังก็หันเอ็นจวนอามาโลนี่ไม่ใช่ก็หันเอ็นจวนโดนโลเดียวรินโลเดวินเคสเดนเอาเดียวกันในเบลเลอากันเอาเตียนช่วงเมกากะลงหากันอีฮีตีฮีนี่
ka thil ti tum mek te shil pa in call thatura cha in ka reply vele du nuwa a ho nuwa miron call tum thu in kanin biang na chu kan ti top tari ani chumi zana duty ho nuwa minon call chuan thulo mom deuh minon shila chu anu le pathologin tum chu apa dam that lo wangin an thul le si ti hi ni ma se thil hu phur om deuh dang aron soitel thung timo chu thlale loka exam nei dona wangin aizola pheyangai dona aruala keichumin hroi ve turin an lo du ti chu aron soitel pok kan khuwa lo ma chon po zamom to nak line an in le lo nge ya timonu le pa wa ma chon chu katan chon thil hu phur om takani ka ngai to ringot po hian ka khur der thei hialing ka ria tunlai khovel changkang zela khopui lama nu le patam tak chuan an fa te ngai zong te hriat puya belchian sakhi an chingviau to ti shamaila ataka han tong tur meu chuan ka in pe thei meu ngem ti chu karil ro kain zona ni kain rin to lo na berpo nu thloi ka ni to na chu ani lo thei lova nula pa ngai chu ni la tunai chuan kain rin tok ngai ka ring an fa pa an chuan ve emin nu thloi ngai zong mau mai chu nu le pa tan chuan hria thiam har ve hle ang ti chu karin dan ani ya chu ti line timo berin ama ring top tura min du thu chu a soi all lo ve boxi omdan po thiam harin a hun la laviau ma se chumi zan po chuan kai ngai to na sain kamu thil thei lok lo pha ni zan kamin rei deuh wang chu niang zinga ka han har chuan dar sari lo ri to a sukul chol ani tho wangin kanu chuan milo kai tho du lem lo ni ngei ka ring dan pa ngain boite le zo mo na po an lo ri le chel chul to ka tho wata ka samtron tuma hui kho mol pa in room ka chua san chu omte lo lut nen kan in nang chi ani I thole che lo nui var chung hian ron ti ngala ni zan kamin rei thu te soilom pa in mai phi tumin ti khoina ka pan ngal omte chuan ukim kim voin ko ran thalai na tlang thok turin kalu som don che ati chuan mai phi tuma ka tui her ho to po chu ofler in omte chu ka va mel hroa iti ang loya ka ti deuh top ringot ni danga min song mai po ni silova chumi ni ber khera ko ran thalai na tlang thok tura min som chu mak ka ti hle ka thian te ho an thok man don lova tholo ve mai ka tum la in ka pai na phal si lova thurol pui tur ka nei lo lutuka ati le ni chuan ka hre thiam ta chia ka chan le main kanu chuan mi lo tong khal thuaya wa thok ve takro ko rani thla thlam lutuk hi thalo I pa tharau po za om lutuk alo ti hlak hlaka ka pe lo hle na tlang shim kha ka pe lo ni lova ama zong po thalai thil ti na tel ngai reng lova chumi nia wa tho cho ve ngot kha ka zak ve de oni ber omte le kanu chu ka za ve tho wangin o ka po ve tangota omte po hlim takin a chuak ngal kanu e rong bol me ka pui lai chuan uezian min lo khola na tlana tum ve thu le timo po som thu ron soin na tlang tur chuan mi ron som ve le hi lo ni anu loka timo po in mi ron be ve le bok chei khama mi ron som tur thu ron soya aw tang chuan a phur mel hle karin lo dewa anni panian na tlan ve thei dona wang chuan ke po ka phur ve ta viawa omte po ka vasil ve le a ani po lo phur mel sar khop mai soito angin chan mari veng kan om na hi reve to vio ma se ko ran le khotlanga kain manglo hle a naupom ka ni wang ni pakhat ma se thurol puitur ka nei lo wang le tel bok omte tela han thurol puitur e matan chuan an la naupang ve deuh bok nen chuan lam tur kha a thave bok e mani boite a alo le kan nu dewa hian kanu hian in mang ve to turamin du thule ka pa tharau po zaumati thu hi a seilang le zau thina naupom ka ni hi ti in ka chang liam pot mai zela karil ru ta ka ro chuan kain thiam che bik lo ka pa khan ko ran kha angai poimo em a adam lai khan patling rol zinga po ni se peilo chunga min natlan luitir kha atam em ko ran tlanga reng kan chung ko tanga thok chok om lo top kha adu ngai lo khati khopa ko ran mangai tu le ko ran thil ti ngai poimo ani wang khan aniak nung zui zo lo hle in hriat na chuan in thiam lo na ril ru min putir ve fo thin ma se hanin man lo reita ka chuan in thiam chop na tur thila lo om ve bok nen ka in mang lo ta wang ani ber mai
so ina ka ti fel nuwa kan siam lain timo le uezia chon ron thlenga anu loka omte po ron thlengin kain pe nu chuan in nga khom na hun turlam Sunday school hall panin kan chuak ta ni chuminia kan na tho chu mi in slap chuna in hlofak na natlang ania thok chuak po kan tha thokhat hle zela po hroi tu zinga mi ani awangin na sem tu zinga atanga ke le omte chu fatu turin min ruat mau mai bok fatu zinga chuan thalai hroi tu mi pa pahnih ti lo chu mi chepanga kan nia zote le thian nu mani zana timo ina alo lupui maliani te po khan tel ve a hroi tu zinga nula om chun ma thangi po tel bok zote le maliani te chuan na thokho tuiwa sem le thingpui wa pek chu an chu deuh chata kanin betam lem lo hle kan mi pa te chuan fel hle a kan za hlawin min be siam renga ma thangi po chu felin an nelom veo mai thalai thil ti na telvezel to tur chuan ma thangi po chu felin an nelom veo mai thalai thil ti na telvezel to tur te chuan min som sewa thurol pui tur ka nei lo velte ka soi ve tak luama phei chuan kanin thurol zel donia ati sara tongkam tha mai ni lovin aril ru tak taka soiti po tilang chiang hle in ka ria chun sofa khun alo thlen chuan a minga fatu ni veta chu anol pui rola han ei ve ngot thu hom si lova chomele salat vel sem chuan kan boi ta zaka timo po chu ka ngai sak viau man big lo chome ron do pa a zoi supa I chawem tia min ron zole nui varvar pa a lu ka lo thin khum na chu kan thlena tanga kan in nim nai lai berani ome uezia nen an ni thowa ngai ven ngai lu tu ka da lo ve bok heti lai hian zote le ma lian chu om lo ma thangin zote te pahni po chu khongen om le o boilai taka han om bo dai mai chu ati nang bak chu soizui na kan nei lem lo rul zol pui kan zo meu chuan a ei ma sa ho chuan kham tran to cho ei ve tuma kanin tin to la ya chome donon duan omem ti hriat tuma ka han hoi vel chu zote le ma lian ni te uezia le timote bula an lo ei ve chu ka va muwa ka phudeu zok nge kamit kala sondon che ti chuan uezia chuan miron en ve chi a miron mu chuan zote chu mel zukin anir suka kalo nui let var ringot ma thangi po chuan lo mu ve ni nge yang zote te chu khoya nge mon kal kan ti lain an lo ei dai ni so ati nanga au ge tang chuan angei ve deu ni nge in alang chuti lai chuan zela chuan miron pana in ei ve don che lo tiru ei hong o ala ei big lo ti hriat taka tifin keng vu chunga aron ti ta ka chuan chulam chu soizui du tolovin kan ei ve ta a zela chuan min be deu renga cho ei lai tong vak hi kathil chin lo takania wangin aru to bakin ka chang lem lo uezi te ho cho ei kham ko sil tura ron phei chuan min ron mu ve ta nge ya timon min nui var lain uezi a ero anerle na sangei mai omte nen chuan kanin ena kan nui ve rengot chuminia kan na tho na chu nia sa hle maya mi paho chuan ha viau in rin om tlaidar li vela kan zo fela kanin ti fel zo chu ma thawin en chuan kanin pe khot lai le ri phone number te in pe in kanin thla fel lai chuan min lo hap thap to a omte po uezia bike nuwa lo thu wang to timot nuwa ka thut ve don lai chuan uezia chu phun bul renga nga ya ka umbik chu alung oile pek lo ni ringin nui hok pa hian ka mone kalrule ka ti chuan an tlan chho ngal vuk mai renga tlan chho ve ngal pa in timo chuan uezia phun chan chu somi te wang sonia ti in kan malam hoi chuan a thlebaka kan malam ka va in chuan zote le mali na kal ngok chu ka va muwa angai na ka hrelo hle tingia ka han ti he ho chuan thla an be se ya alo ti a anui ru le ngal rindan ka nei thiam le ngal mai uezia ngai dan ani le don lo lutuk kallama point thurol ni mangsi lo kan kal tur po min hurang tu ten holama thla han be se ve ngot mai chu angai thele don lo sa ti ka hремai tu ma mu lo chuan kanui ve var ringot zana an patnian lo len chuan uezia chuan na soi lang ta ngei renga khatia kan bang tur ma thangi ne na kan biak lai khan timoa abai ka thu chunga kema min lo hak lai churon panin an ma ni thla turin an lo som hi lo nia timola mi thun hial thiam vak lo chi alo ni ba ka
zote ten zaklem lo taka annor sek ta ka chuan thla mai kha alo tum oi man ni om takani uezian aman lo so kimi kan ngak me galom alo ti muk ta ka chuan timo po chuan nia min sathiam mai te u baka police bike bera hanin tribul chu fu chi alawang alo ti ve ta bok nen ti taw langam che si lo lom lo ti hriat tak hian an local taw te ngong hong hi alo ni awmasin uezia chuan sonula ka son film khurvia watul karing kala bel chiang lutuk big lo na in adu na chuan do soi po hre wakin karing lo ati zui hial nge a timo thung chuan in thenom kan ni a minuta en ve wang mai niang alo ti ve thung uezia la chuan ngoi mai tum talo hian in nuta en mit mai chu kan hrethiam ve to lom khatiang khan mangai kimi hian min en ta se ilom hau lowang ala ti zui nung ta ka chuan timo po chuan chang to lovin anui liam ve ta vel mai maya uezia thu soi chu kangai dan ani rolin timo che zia le tongkam vela chuan engwaka angai lo ti alan chian ema wang chuan engma ka soi tu tabik lo soi zui mai tur shalawa kan ngoi thop lai chuan uezia vek chuan nangni pani in engwaka angai lo maula akal thui zelanga adu anga mu lo chuan abe dong thin rim hian ama ngei poin atum lo mi lo thil hi ati thei ti hria tur mishing be dong to thin lung ai lo om lo in veng hle ro ati zui le char chuan adik mel hle hian ka hria timo chuan in ven dan waka om lo alo ti bawa min lo ena anui put le ngal an hai the om lo kha ni mai atul chuan in lo po son mai anga yang thu tak deuh taka uezian alo ti le tak hiala chuan anui lai chu top re ya alo putak ngata zote chungchang chu kan soizom talo kala soilan lem lo thil pakhat om chu boite le timo inkar hi ni mi pa chuan timo hi no panglom thiam lem lo takani ome boite hi mi ne la har sat lo viu hian ka hria a timo po hi nel viu to ma se uezia le midang ang chuan ala po sar lo dewa athiam ang hian han chom chai ve bok ma se no panglom zong om dan vel athiam lo ema wang hian anin nel dan hi ala thuk viu lem lo alom zong tur nia hriat te hi aron le sak ve fowa han biak lum lam le han chon chai vel thiam zui lo tana fam chuan hanin nel tir viu dan a hrelo ani ber ni inalang kabula po hian a sei ve suap thina ala nel em ang che kaloti mai zela in holo na chu an lein nel thu zel po ka be sei bokani le lama chuan an nin nel lutukri lo po chu a thatna chin omin ka hria a mi te min soina tur ti tamtu mai te hi ani pal ka hlau zo kani ni kho hriat ve deuh nu hian boite hian apa chanchin min zo ve le zeu hi chinga atira karil ru khau deuh kha tlemin lo zia ta deuh boka nakin zela keima ni in zep thei mai la mi an tong tu to sia hriat cho hun ala neanga noka tam mai do na ka hriat awangin a hriat thiam tok tur ka rin danin apa chanchin chu ka hril zau renga no pangta chu zona chan le thei lo ero min pele zau thin ilen hunei la hrethiam ve mayang han ti deuh top chang po ka nei fo mai ni khat chu tifin ka pai lo wangin lunch break line usiami thingpui dora in no por turin ka kala kavalu chuan mi an lo la tam vak lo dokan pakhata chuan ma thangi ba ka kan hatlan nia kan fatupui mi pa pahni le mi padang pakhat hi an lo chol ve hi lo nia ke chuan kalo mu mai lo zo ka usiami zok nen chuan kan infiam borbora ka edu zong te soya dokan ol pan tuma ka kal chu ma thangi chuan min lo ko lawa ka va mu chuan ehe ma thangi te chu in chol ve ni mo ka ti ngal hlut mai ma thangi chuan ani hi kan bula hian lo thu ve ro ne lom tak le nui sang chunga ti chuan an dokan chu ka kil pui ve ngal mai bok thilei pa chuan kan ti zui luama kan ko hranin bialin khom pui kan don dona wangin anol pui na tlan ma in hroi tu chinin in bu sai na tlang an lo nei ma sa hi lo ni ome chutia kan ti mek reng lai chuan ma thangi chuan kim nak tu zana tangin ko ran zai polin hla kan zir dona lotel ver o me chia kan tlem lu tuka ti in thu tak deuh hian min som tama umaya oi ngoite te ngota tuna lotel ngot te chu ka tinang nanga zai pol te chu kumtira tanga indin an ni om sia in khom pui dona wanga kum top dona ruaya telven hu no chu ati chi point ka ring lawani mania kan fatu pui pakhat zo utluanga chuan apoi teulo lo telve tak te
i zai thiam ka ring tlat ni hok pa hian lo ti ve a ka zai thiam te lo mai ka o lai lutuk ti in ka lo changa kan nui zui dar nuwa mi padang pakhat lo om ve chuan ma thangi senior fal lutuk tur po iti ji om de wang chu ma thangi mel zau pa aron ti le phei chuan ma thangi chu ni ring bera tanga chu pa dara chuan a beng tai pa bok chutia an ma ni len ma ni anin ka fiam borbora kan thil e lai po ngai sak lo le ka kan nui hok nuwa chuan ma thangi bok chuan minron thlekha pa in thutak ang reng deuh hian kim fiam thu lovin lotel ve tak ang che o ka lo som ang che ati le ta ka chuan midang po chuan mi lo som zui ve le tanap naka boite ka pai ma ka pa dam lai kha chuan zai po la hian ka tel na sa ve a mi mala zai chi ka ni lem lo na in zai po la hi chuan kan conductor te khan min fak der ve fo thin biakina zai pol zai ka mu te hian ka lung leng ve fo thina ka tel ve lai te ka ngai tu chuak ve fo thin na in hetia ka omnu hi chuan tel tum na chu soilo tel le tu rein da chin na po hi ka nei to ngai lo chutia ko ran thalai shoi tu te mevin a hu howa min han som ve ta hiala chuan tel ve le chang na chu ka nei ril ru ve le ngal ta dewa ma se o han po ngal mai chu ka ngam ri lo wangin kanu po ka lo ron ve chin photang ka ti ve tangot khania an ni la chuan inu chu ke ma ni point kan lo be ve shimang an lati tale zela tel ve turi min du ve tak ni in ka hria chunu class kalak le lai te chuan ma thangi te min som na chuan karil ru chu lo le thina kanui te chu zaru deuh hlek ani fanei to nu nulano pang chelo tak ni to nuwa ko ran zai pola han tel thar le po chu ain thar hunom don riau hian ka hria ama zong po ko ran thil tina tel ngai hleilo chutia zai pola han tel ngal te ngot po chu adik don emoni le te ka tiril ru dewa kanu bula chuan soilo lo te po chu a that zo ka ring ta hial mai soilo ngot donila hroi te ho khan an soi tho om sia an soi vai chuan kanu chuan tel turin min tur le sek don tho zanria kan kilaya zai pola tel ve tur min som na ka han sei chu chuan kanu chu lo phur na samaya tel ve nge turin min ti tange renga lal davida te me po thlem do zo lovin an tluwa ma se an tlu hlen lo thu le ro pui taka an thole thu te min fa zui ta chiama kanu phur lu tuk chuan kanui ti zaru dewa kanui tat reng mai ni thleng ka sil zo nu loka lusi te nu fan ron lenga ka sei po ngak man lovin kanu chuan zai pola ka tel tur thu chu alo sei ngal borbora lusi po chuan tha lo ti hle a kanu nen chuan an phul pui hluta lusi chuan min ron kal nai sau pa hian acham tu pa som vela nuira ra pa hian ron ti sapa keila chuan a thavia wang a som tak ang mole ka lo ti chula kan ni pui bok mai chuti lai chuan timo chu ma chu na ron luta lusi bok chuan alo be masaluama iwa malve khonge ueje hi ati chuan GSA meeting an nei don ani ome infiam mi ang berje zang hian GSA OB te han ni ve te tlata ni hak pa ati chuan lusi nen chuan an ni zui hoka boite thil ei tur lo ken sak chu zomona nen chuan pe a kalome an ti lo nuwa an pani bok chuan an kom zui le dai bok kan thut ho nu chuan lusi chuan timo ko sana hianin mang ve thinem ati ta phong mai lusi chu ka famel kok na chungin min lo en box si lo timo chuan tu khuma tuai le to a lusi chu en ka hau ringot chan mai ngai na a shelo tak zetti a mela chuan ka mu thei chana ngai ti ka sha thiam hal wata le khazir tan chuan in man na hunom hleinem chu tiang te hanin zo itimak e mai ka lo ti hlaka timo ham hai mel chu alai na tom ma zo ka lom le chu tia ka han chan ta ka chuan ron har zok ni om tak hian amita khap saka atu khum tuai le zo pa chuan nia in man na hun ka nei lowa ati toy supa zalo ti hria deuh hian a then sak mai bok lusi vek chuan keni po lekha kan zir thawa kanin mang thawlo heta chuan in man ve ngai don ania ti in miron mel rala nui or pa hian kan ma padu zong kan te na criteria hian ko sana bel thaim ti hi atil ve tlatania alati ta deuh le ngal timo chu hoi rengota atu khumbok chu toile pot thina heti lama chuan seitura nei lo hle ni mel lusi mel kok pa ko sana in man rumot po ni ber hleinem kaloti hlakta ka chuan lusi chuan hra thiam ve ta niang tak taka
khopuya chuan a in daya le khazir lai tan chuan in man lo po om reng mai hetai om chungin thadeuin in manganga ni mai lom tiro atinem ve ta dia ya ki po min ngai chang le to chung lo hian zai pola ka tel tur thu te chu soi langin tel ve tur te chuan ala som ta zui deuh deuh le nga la he nu tak hi chu a chang hi chuan a tong du ma ve deuh ani timo chuan a ngai na hriat mel lo deuh hian min ron ena a mela chuan makati hle ti lang the lucila chuan tun ma ko sana in man jevel chu a sei chun zom suwa timo nen chuan zalo deuh hian kan lo then ve reng tani ber a nu loka lucy tenu fan hoa varanda thleng ka watha a kalur le chu timo chuan min lo mel ngar maya lungoi lo mel phe zonga pulova a thu hriat kha makalati hle ti ero amit menga chuan ala lang thei a thut na bul chu beng thak thaka abula thu tura min ko na ni ti ka hrethiam hal mai ka thu fel ve che ti chuan zai po lei tel don mo ati ngal mai renga ke chuan thalai hroi tu ten min som thu le kanu point tel tura min du thu te chu ka hril ve ta veka voilam thil thleng ania zanna han ka hrilang che ka ti lain lalusi khana soile ta dai sia in thiam lawang reng taka ka ti chuan zoimong hian ka kut churan vuana a thalom tel vero mong ban char hian ati a aban chu ka hnung zang lama zen tlangin kalu chu a kokia in ngatur chuan aron koi thleri ria a kokia kalua in nga rol chuan ka benga khal niap nepa angoi zui de wangin nom lo ka ti ang reng hle i phal chia lo ni mo ka ti tangota ka phal na la kherangai hleinem dam dap hian atile topa a okia chuan alung oile oilo eng ma hriat lo in thlafung deuh tak chunga i phal lo chuan ka ti lai chuan ka phal lutuk ma se tlangwal dang mel lo la ti pa ina nui ri hak mai ka lo tel ve mai don emoni le ati chun zom le chuan rem lo hian ka chau thle kha a nui ra pa in lo tel ve la hroi tu te pon lom viawang ka ti chuan anui le huk rengota amala ka chum dat nuwa pangchang o deuh tak hian engei nui rengota ka ti le ta kha chuan taka kan na nen hian an mil lutuk lo mai the ni ati ta chara kan ngoi dun le wang nuwa ma se kan pahnia kan tel chuan min sei du om e nernang pa chunga ka ti chuan engwangin ati muka aw ria tang chuan ka thu sei om je chu hrethiam lo ti hriat thei district headquarter ni ve to mai la thingtlang ngai thei kan la ni na lai tam taka oma kan zia apo thingtlang zia tam taka la chambang lo thei lo khopui tak anga mi an in phek en ang mai kha ala ni lova kan lat lema wangin kan len hre chianga in soi sep te alom ve thina in ngai zong tharlam deuh te po hanin thu vio thin ma se reivak lo atlang an thang le mai thin ke ni ai no pangte zinga langsar taka hanin ngai zonga in zui deuh chak nam te po anom ve to thowa thalai te chuan kan hriat thiam thei to vio lain nu le patam tak zinga la hre thiam lo fe fen lo ma khoimola ya phei chuan tui nai lo taka lo soi du pol te pon om thina wangin mi in kar te po a boi pa chang te po om ve le thin sual wang po ni chia lovin kan bo ro gina kentel alani vetla ta wangin khopui nun tak anga zalen deuh taka han om po alarem chang chia lova in ngai zon na khovela po film khura langai veo mai chu tiang vel chu ka hril niap pa ka du to ka sei nu chuan aron nui re huka in ngai zong thar deuh te chu sele pan ning hal deuh mai ti na ni mo aron ti chuan ni deuh mai zele ti in kanui ve hak tho anui dana chuan kan thingtlang zia chu anui zat ni lovin alom zok ni ala na wangin kangai hobik lem lo in po takin kan ti zuya chung ko chanchin te soin ko fran mi taka ni lem lo thule pathian ni jing le zan in khom ba ka sende sul kal ve thin ti te chu a sei suap suapa a far nu ro chu alo ho chho chang hian ko fran le khotlanga a theiang anga a tel ve thin thu te thlengin min hril ve ta vekani keipoin kan chung ko chanchin te hril ve in kan ti tui phian mai hun anei dan zira ko fran le khotlanga tel ve zel adu thu te a soi zui ve ta hial nge a dar som vela a hota hramani huna kal zela keipo zaipo la te tel chovin ko fran thalaya chuan kain mang chho ve ta viawa bialin khom pui po kan mangzowa thalai jinga pokatlang nel so ta le abial nu ber chutia ka omta ka chuan timo po atel tam lo theilova
thilti na vela kanin zui theilo bik si lo wangin kanin karpo je phereng ani bik lova min han fiam mai ngam tu te po kan tong chhota nok mai huat thulak che ni lem lo wangin kan nui lem ve mai zela atira chuan timo chu zak deuh thina arei tak dewa chuan ani po in za a la du to bik lovin min han fiam na vel po alom loma atang ta zoma zo kani pathian nit lai khat chu thalai fellowship akal tumin kain siama timon min ron soma tuma wangin kaman mong reng hle kamai vel ka cheimol mol lai chuan timo chuan mi ron kola stationa emergency nei thu da wanga milo somman lo thule arei lo chuan ron fellowship frama tum tho thu mi ron rila i man ram chuan local thola o tia kanin biak na kan ti top nuwa omtei ka bengala omtei nen chuan kanin thurul tarengot ani kan fellowship na muntur Sunday school hall kan thlen chuan akal ma pol tak kan lani ti hriat tak hian utluanga le zela te baka ma thangi le nula dang pani thum chau an lo la oma a chunga po lo la lut lovin varanda chuan an lo la chokhom la ya ma thangi chuan a chang tu pa ne ni thau karin na wangin karon zai du ta lem lo che ni kha nui har pa ti chuan midang po chuan timo local lo chan chu fiam thu deuh tak hian min lo zot liama ke po chuan nui hok pa in ka hril ve mai bok zela chuan police officer ho hi an ler du ze gania veng tha hlero teirol te pon mu tho sia ti in anui hul haka a mel om dan le athu soidana timo chuan min du tak wanga min ngai zong ani rin lo mel viu hen ka sia ka thin chu khei ta deuh zak mai midang po chuan ngoi zui ta deuh thapa a lo ler ta viole midang kan zong lenga ni mai lom ngai sam o deuh hian ka lo ti ve le ngata ka nui lui ve hak tho midang po chuan lo nui lui ve hak lama nula lo om ve pakhat lal nui an ti mai chuan zela chu mel zau pa in timo hian a du e mai aler san phal zong lawang a lo ting hata zela thu soidan vel chu min lo ngei pui ve deuh nin ka hria utluangan lal nui chi patoi zau pa a lal nu i hrenga tami aru kin lo ler viau mai theisin fiam thu ti hriat taka ti le po chuan lal nui bok chuan alang reng alom nui pa thosi zela mel pa zau hian a lo ti bul le maka lal nu ka tran che nia o tia ka nui le hok lai chuan zela chuan ni thloi zuna oi chu nan ti tak khamole elsen rongkai tak hian alaron ti le ram ka nui mel chu ka top chata midang po chu nui mel pu thoma se an nui sa to lo ti alanga ka huwa ang ti hlau ni om tak hian min mel hrek ti ka hria ka chang le dung em o tia kan ngai to lai chuan midang an local tak tak awangin ka ngoi ta a hol chunga kan lu nu thleng po in zela tong kam le a mela min elsen na lo lang chok chuan karil ru a khei zar renga in nga khom na kan han zai te po chu zai tui har ka ti hle hun kai hroi tu adin nu loka timo chu ron lut ve hlola atong trai zo ron hoi chuakin min ron en chuan ka lo ni saka ani po chuan min ron ni let ve a kabula thu ma thangi po chuan min long hok deuh sau nge kan fellowship bang chu timo bai ka chuan om te tenen kan in thibula atlan pa chuan timo chuan arin aya arei lo ta ka wanga aron kalman thei ramani dan te seilang langa zo te nen chuan ngorengin kan lo ngai thla in kan thlen chuan anni pani po chuan ron lut ve a kanu cholo omin boite chu lusi te na lo len lai takani ke chu ru ma lut langin kain thak sok soka kain thak zo ka chuak le chiati chuan om te chuan lal nu in u zelana ti dan che kha angei thua sei chara alo ti ngal mar tamai timo phone bi lai chu aron dak chuak rang le a zona mit meng nen min ron mel ngal vat mai renga a ho lutuk khatiang te chu zela te ho ti om to la ni kha ka lo ti liam puata tumbar pa a u zela hi chu chapo ve mi mu se ta dina theisi om tei bokin ati le bai ta ka chuan timo chu an sum thei tangang lo niang engting nge ti a tin om tei chu zo tange a om tei la chuan a thlun phelang parin hola kan lu ma thil thleng chu seita mi maya ka lo ibru choi thung a soi zo chuan timo chu tho hoka a mela danglam lo na chungin amit mengero thi bram mai min fiam ve dan ani kha lo ti liam potin timo bula chong ka thu zui ngala timo chuan eng ma soi zui lem lo om tei po chu a ho zui ngal deuh maya om tei ho nu a po chuan chuti lam chu eng ma kan soi zui ta lo zan lama in khom tura miron som tur thu a soi nuwa ani po rei thu to lovin a ho zui ve ngal mai bok thasigri manam chole tan to a khowor le suk to mai khuwa aro chhotana mi chetan phi chuan in ulu ka ngai chole tan viu to second term exam po kan nai chho ve le ta reng mai
sikul lama po kan thokrim le to hle thil dang ngai to na hun po kan nei lo hle a sikul lama chuan kan sorbing deuh top ri ani timo po a exam la tura ain buat sai ngor lai ni a zanrei lama phone manga kan in bezau zau ti lo chu kan in mukhat viau in ngai dun viau mai la kan ma ba ka ti tur kan nei te ti thuan op zonga kan in thak hlel nei ne tir chu kan tum lo dun ve hle kan in bia ka piang hian aizola arula kal ve ngei tur min du thua sei lang deuh zia a soilana piang hian ka hu phur thu ka sei ve zia bok ama la chu engamoti phur hian a phura a chak to thu te ron sei ve suam thin le ngala ka hu phur thu ka sei po in min ring top ro ati mai zel box si a exam hun lai tur le kan exam chol lai alo in nang fu kher box si chuan lam siam tur ka nei lo pha in chuan lam ka siam ve tela min nial ne thei sia chu tiang huna chuan mi chia tana na chu ka tong u chuak ve hlek thin bok nen tul lo dewa hanin nial de rap po kan nei ve le zau thina ma se thinrim taka in nial kan ni lem lo boka kan dam zui ve le mai thin tlai khat kan school bang ina ka ho chu omte lo oma boite le zomona tenen an lo ri chel chul mai kanu le puikal po in a hona la rei lo ti hria tak hian a thil hon te lo phor pa mol bok ruma lutlangin kain thak sok soka boite inu te chuan enge hria ta a lo len ve te tlata tilang lang pa in ruma tang chuan ka chuaka kanu thil lo hon vel chu ka da fel pa zung bok ukim kim thil mak deuh ka hria ti pa in omte chuan min ron pana choi do kan hnoya dining chair chu pot chuakin aron thu hmal thar bok omte thle kha pa le mak ti deuh tak chung chuan engthil kalo ti he hoa omte in kanu mel zo pa zoi sapa nakina ti chawa min chata ka chuan kanu hria ta soi che ni lo ni ang ti chu ring thiam ve ngal mai in pa chung chang ba kan ni le pek lawang nui hak hak pa hian kalo ti ve ta da ya kanun bengaron do ru deuh po chu ain thladul le ngal ti ka var he thei soi to angin kan khuwa hi khopui ti chhal ve mai thei kan ni to lain thingtlang je hi kan la nei lian viau ka ti to kha thil thar hria chak riau na te kan thil mu le hria te han soi zung mai du na te a then phei chuan rin thu dewa han soi bel mai du na te hi kan la nei lian ve hlama thuruk hi hanin shil ve bok mai la tuma hne na soi su o tia bultanin mi thuruk te hi kan soi dar le hluai mai thina tulova in holo turan in huat pha fo thin in mamo ton vek kan la nia wang ro chuan kan in hore ngai lem leilova azia taka kanu in bol tur bathroom alu vele omte thil sei tur chu hria chak tak hian eng thil ngai hria chu ti in ka zota a omte chuan imo ukim kim voina kan class bang ba sakan chuan line utimo kan muamo ti in bulahan tran te a ka be sei ain athu sei tur chu hodona ka hria ta wangin kaloni ru deuh sak mai kama athu melody ten an start thun sei chiama an ti le lek phei chuan athil sei tur chu ka hria chak a in a hole hle don hian ka hreto a chuan mo tia bultan thale in timon chan mari venga ngai zong nei thule a ngai zong chu nu thloi ni thuan seite adu tak awanga ngai zong ni lovin kan kho om nom nan mai maya a ngai zong nia an rin thu te chu sei ta veka an ni da in utimo ne na in ngai zong tian hria kha mak ka ti lu tuka in tin ngen hria tang le mak ti mel deuh hian ati zui wang bok ke po chuan mak ka ti ro le kan venga chuan lo sei se alo om deuh veng dang dai an ni ba ka college kal lai naupang te le ngalin chu tiang thilan lo hria chu mak ve em ani chu zong aya karir khei zak tu chu nu thloi an mun hiam hal em mai chu ni he ka ni na wanga ka mei chet puite aya ka in san mar na sat thin zia ka ngai to in chu ti taka naupang mai po in ka tin mun an lo mun hiam ti ka hriat na chuan min tin na a ka zak bok naupang thu hla mai ma ni se karil ru chu na veng thei hial mai kan kho om nom nan mai maya abial nu nia min rin thu han soite po chu tak ani ve thei tho ti te thlengin ka ngai to kai zela kanaru veng hian ka in hria ma se enga ma ngai lo ang thei ber turin ka han nui lui haka tak po ni mai theisin ka ti chuan ramzeta min ron thlek ho pa in oi ani om lo e mai utimo hian adu e mai cha ati hlaka kan venga ka thian te ho po in ukim kimi hi abial pa hian adu mel e anti vekalom ati le miara ute thlawang hau chu atina ve hle ni mele ka chan le ma in kanuin bol zo bathroom atangena ron chuak ta si a ka chang zui ta lo om te po ri om to lovin
no pang pani nen chuan an chho suya ke ro ka ngai tu na akal thui wang hle kan kho om nom nan mai chawa ti mobile nu ni tura ka hin chan chuan na ru hle mai la ama ka dem phal lawa dem thei po in kan shalo ani ang tlangwal pa ngai tak ngai zong pol nei ngai lo chung ko za om takatanga selian mel le pumru a po mi chunga leng na thatak nei le ngal chuan nula pa ngai a po a thaber ber te zinga mi te po a mudon lu tuk ti te ka ngai to kai zela kanin ngai zon tan zan le a nuwa a thu soi te le aum dan zong ring lel mi alawa ama ka in nga tap theina chan zong inrin tok na min pe thin tu te po chu beng niamina om rai ni hian ka ria karin ain timola ka chuan rilru ka pe thuk viau to ti ka in thachuak ngala chutiang no pang thu hla mai poin karilru atina phak thlat mai chu makain ti viau mai om te te zong nula tan tir thil hote po lak thu tak thin hloi hun lai kha ni a rin thu mai po seizui hloi hun lai kha ni a athil han soi po rilru pa ngai thatan chuan a howe mai no pang thu hla mai ti mai the ni lain ho ka ti hlei thei tlat lo ni ber mai ti mo ber la chu ti chang ral lama bial tu mla bial fangzuin akal ve da ya zan ni lai rian langai zui chu tiang vel mai ngai to pa chuan e rong ka bola akha tokin ti mo message om lo en pa in ka phone chu ka bi le zau thin thingsa ya sikul pakhat silver jubilee man nalama aw mek thu lunch break lai dei to a aron soi ba kha chu a message ala om lo I man huna min lo ber o ya ka message po ala en lo program man zo tori nom viola ya eng mala ron soi box si lo wang te chuan ka thinarim ru deuh tun maya a ma vak to lo wangin ka cheman mo ve deuh bok nen ka thom chu lo na deuh thin ani nge yang ka nu tv en chuan miron mel le zau thin chutia tu ma hriat lawa ti taw ti ka che sok lai chuan ka rington chu ron ritang e mai ka han en wata ama nge chu lo ni a ring top trap to ang ti a chuan ka pick up ta chawa ivare reive ti taw o deuh tak hian ka han ti ji ngal tonga nia program zo nu khan thingsai kan station atlo ngala ari ta phian alom le aron tinu nuwa ain thiam lo ve le ni nge mai ke ti taw kal tlong ve lak lo to chuan lungoi mai la tum lo deuh tak hian anuam veo ni mo message po han en man lo chu ka ti le ngat po in SP telvesia phone khoi ngam vak lova tuna po ain bol line karon khol zok cheni hi aron ti dam le dap dapa lungoi reng to si lungoi ngal mai anga lan la hre deuh chunga alo ni tak chu ka ti le mak chuan sorry ti pal o ka ngai zia che hi aron ti niam le rui ta ka chuan kanui le pat pata ka hlim le hle to chumi zan chu thingsai an ria ka nga atuk zinga cherhlun laman kal le anga cherhluna mason na thor sang enzo nu in tarpho lama anron ria thak le tur thu sei luama loin en kol thatur min cha in avoi ni nan thu tak fe amin ngai thu aron soi le nuwa zan lama minron biak le tur thu soin kanin biak na kan ti to pa kanin bezo chu ka thol hok hian ka ria nulano pang zok lo ni to maila kumma don lai ngai zong nei chu sei lo mi palam shrim ngai to lo om nuwa kami padu tak nen kanin ngai zong ve le ni a puitling deuh taka han om reng ai chuan khatia hanti tau der kol vel te kha ngai zong nei nom na ni ve a hriat lawa ka thu hriat tharin rilrul lo zui ve wang bok nen khatia hanti tau der vel po kha no pan chiat thak viau ma se ka indem phal bik lo dik tak chuan ama ka ngai ve wang ani ti a hai bik lo ti ka hre chianga zei viau lo ma se ka ti taw deuh ti hria a min ngai thu thiam lo dewa a han soi ve no te khan min ti hlim ve veng tlatani mangai na kong chu atluang pur ngai lo anti thina adik ngei po ka ring kanin ton nuwa kan panin kara harsat na em ala omlova harsat na po kan la tok ve nge yang ti chu karin dan ani ve tho in buat sai lok viu dan kan thiam lo ve a in po taka thil kan sei dun zel thei chuan eng harsat na po to kila asutlang thei ve zel chu ka ring ve mi mai ni zana uezi alo lenga tlailama om te thil sei chu ka hril ve mai maya ani la chuan no pang thu hla mai a ho lutuk chu tiang rilru pu se zong soilo ma se ka hredai to ang inrin to hmel fe hian ati zuwa zoteite zela te ho thil sei om tok vel le kani chu nui huk pa hian ati chun zom le puata angai thu tak lo hle ani taka uezi hi zong heti lama hi chuan inring to kom reng ani ve a ama in soidan taka no pang te ani lai atanga
มีปวดอากาโลจังชังโตมีจะช่างโลตงตำตัวนี้อันตรงกำเละมีมิดเมงเวรจังมีจะเทเดอขานิเวตตาเกยโปเฮียนกริงตอกเวียวันนี้อุยเสียหอนหูจวนที่มอมินรอนเบียคุณหาไปอินนปอง exam question ตัวกเซตา class 5 ho mizo question tur ka set zo don lama chuan min lo kol ta nge ya ni var pa a ka pick up nuwa jang khai wa hian I man to mi ka ti ngal ham hama a man che thule mlzuan in zia thu teran soin kanin betarenga tlai lama omte thil soite po chu jang khai deuh tak hian ka sei thei ta a chu thu ka sei zo chuan aron nui ve hok mai ke po in tlai lama ka ngai to da kalvel dan ta chu nui hok pa ka sei zui ve le chuan Aizol kulikona purol khuma inai loidon chu kamalam huna kathil ti hlotlin tumlian berani thu takfe ngechara aron ti phei chuan kalim lutuk chu kain homru vak rengot nom ve mai takani darkar khat don lai kanin biak nuwa kan top thei rama ka question set lai chu zo man ram ka du wangin ka chun zomin ka zo nuwa ka man ta rame kan kom thlang in chung zola tangwal rui phur zai ho dal tela chu an lanui na samaya kain da fel nuwa kamut velai tak chuan lungrun mel fe hian siktui luan kirma lo chuan rin nomin omreng nange kanun na chaling ka tiam non le nang che ka mangai che dulai di an chim lo min riat pui turin khuanu ka thlang nange an lati dial mai ni ole bungruk na chu lo zo le ta min ngai thlar sak thin tu te chunga lom thu ka saya mina subscribe lo te min lo subscribe like comment le share te min lo tran pui thei chuan ka lo ngotang